Kovela hian thi chan hriat lo le chui chua zo lo chanchin tam tak an oma chungzinga pakhat chu mani siam chop ngei mai mit khu na hmai kor vuah chunga thita mi pahnih te chanchin hi ni August ni somni sang khat zakwa somruk paruk khat no pang pakhat chu Brazil rama neteroi khua maro tlanga lekha chai chai turin alon chawa he no pangtan hian he tlang hi achon hun manna pakhat ani ve maya ti chuan lekha chai te chu chain thliwat le seng te chuan a lekha chai te chu an chem kang del dela chutia thamwang le nuam ti taka lekha chai lai chuan apia lok phu chunga chuan engemaw hi wa muta a no pang chu thil chi ti taka rang takin avapan naya chuta chuan mi hring ruang pahnih che chang hau lova mu te chu awa muta ni chumi te chuan taramit ang tak mai kor hi an lo vuah ti chuan chu no pang chu tlan hoin a chung te nen police nena an report ta ni police te chuan report an don chu bo zuin rang takin rom omna lam chu an va pan ta ngala an va thlen chuan ruang pahnih in nei taka an va muwa an pahnih chuan suit an ha ve ve a suit chunga chuan raincoat an ha ve ve bawk ani an mit chung chia hianin thildum thir hmanga siam ni om tak mai kor an lo vuah bawk a chu baka chuanin tui bottle ruak le towel hu te chu ruang bula chuan an hmu chuak a tin pakhat zawk ke korip te atang chuanin poisa tam tham tak an hmu chuak bawk ani alan dan mai atang po in thil dang lam tak ani ti chu a hriat thiam thei ngal mai ani ruang le a che vela thilom te chu uluk takin thla an lak saka ruang an seng hoi boka ti chuan khua an hon pui ta ni hunenge mo chen an chui nuwa chuanin tu tenge an ni ti kha an re thei ta boka hemi te pani hi an ming chu Manuel le Miguel te an nia an pani hianin Brazil ram kho pui ber Rio de Janeiro state a kho pakhat campus an thoklai an lo nia electronic technician an nia mizo tong chuanin electric bungra siam thiam kan ti mayang chu ma se police te chuanin moro tlanga ruang pahnih om ringot na chan tur chu engma an na thei chuang lo ni ti chuan an chung te chu police te chuanin an chanchin te an va zot ta a an chung te nan soidan chuanin ni thum liam ta August ni som pasari khan an na thona ta na poimo bungra lei turin inan chua san thu an lo hrilani police te chuanin ngaidan tlem an nei ta a bungru lei satlia mai tur ni lovin neteroi khuwa an kal dai maya tin neteroi khobula morotla chuan eng tin tinemo an thleng phe niang ti ngaidan chun neya masian mani du thu nge nan kal nge tuine mo hruanga an ruang hi hetlang hian an the thang ta ne yang heng zo na thi police te zo na lo ni ta ni ngun taka an ngai to nuwa chuan an mani du thu nge kal ani an ring ta zoka achan po an taksa hliam om lova chuba ka chuanin an bungrua pakhat ma bo lo bokani an poisa po kha bo lo ani chuwang chuanin ruk bo emo in rokna emo ani arin om lo ta hle maya ti chuan police te chuanin ruang om dan le an thil mu chua te chu amal te in an zir chiang non le ta ni ama sabira chuanin an mai kor vuah kha an han en chianga arit nal maya a mu tlang thei boxi lova tin mi chau khu na tu ni om takania chuwangin mi thiam ten rona te chuan chu thil chu mi thiam te chuanin li da tanga siam ani ti an lo hril ta ni police te kha li thi mizo tangin suan kan ti mayang chu he mit khu na ni nge yarin mai kor hi a an pui mundanga an mu lo wangin mithi te hianin an man turin an mani ngein anin siam chop ni ngein an ring boka ma se heng mai kor te hi an thi chan ber ani chu arin am lo hle ni an thom no hak po hianin makti a lo le em boka ram palai lenga su ni na kal chu thil pa ngai lo takani to a chu ta chapa su chunga chuan kot an la ha zui le ngala ni kha chu chuanin chhana apelo mai po ni lovin zo na asiam tam tulani an bungra chhar dang te chu an han en le a towel hu te tui bottle ruak te poisa te thil tam tak a hril fiat te chiam chuang lo ni khang ho khanin
chutia masona tur engma an hmu lo lai chuan an thom no hak te kha an han dap non le ta chuta chuanin an thil chui lai herdang lam dor thei tur thil an hu chuak ta ni mithi pakhat zok ip te tang chuanin notebook pakhat te hi an hu chuak ta hlol maya lekha buan han kewan han chher chuan chuta chi chuanin an rin hel thil tam tak kha aron nem hit ta ni lekha bua hianin ti hian alo inzir ka dali le chan vea amun taka om to tur daruk le chan vea lai hren dam doi mum dol tur dam doi na tho vele suan kha ven that tlat tur chumi zo chuanin signal nga to tur ti te alo inzir ka ni chuta tang chuanin thil pani chiang dewin alo lang ta a hemi te pani hi tu man an throi bolova an mani du thu nge in maro tlanga hian an kalani ti ron nem ngeta tin thil tum le ruam han na fel fai tak an siam thlapani ti po aron nem nget bokani ma se chana ain zo na aron pun bel tlat engdam doi nge an ei engwanga suan hmarkawr chu ven tlat ngai nge englaka nge an ven tur chu tin eng signal nge an soi zo na tam tak chan thei lo om ta treu mai ni a chang thei tu tur ber tela mithi an ni to boxia ti chuan police te chuan in chana zongin kong rang an dap kual zela kum tam tak nu a po chuan in an rin dan mai lo chu chana dang reng an mu thei ta lo ani kum rei tak alo ve nu a chuan in chana fel fai tak an nei boxi lo wang chuan case chu an khar ta ni nu chuina atanga kan hriat thei zong chu hemi te pani hianin an na thona koi noi thil leitura in soin an chua sana enge motum nein an khuwa tanga hlataka an zina thom nomak tak in belin tlanga an lon chho boka tin enge mo thil an chunga thlengin an nun nan chan ta ni ma se kan hriat lo tam tak om boka engwanga thom no dang dai tak in bel ngen ni ti te engwanga suan hmarkawr ber kher vuah nge an ni engdam doi nge an ei engwanga ei nge tin eng signal chungi an nga ti te mi tam tak te chuanin a chana ni thei om ang an ngai tua then khatin in thurwalin in ti hlum dan dang lam tak an duang ve hrim hrim aniang a ten ti lain then khate ro chuanin thil dang lam tak ziran tumanga ma se an tum danin thila kal lovanga an thi pha ta niang ten ti boga then khate ve thung ro chuanin tharau emo UFO tenen in biak po an tumanga maro chu an tum angin thil kal lovin anu nan chan pha niang ti te chu an ngaihdamna nia ma se heng thril fiana zong te hianin du thu sam fin fiana an nei tlat lo ani kumsum ruk chuang aliam nu po hianin heng mi patni te thi chan le engwanga hmarkawr danglam tak vuah nge an ni ti hi an chanchin hria piang te zona alani reng ani kumsang kha zakua somni pani thlasik lai ania Germania Bavaria khua papakhat chuan an farm vela vur la solu kara chuanin thil danglam deuh tak mai hi va hmuwa he farm hi a hming chu Hinterkaifeck ania khua tanga fal deuhin an oma ngoin an farm hi a hual vel ani he farm hi kul ani lowa ramngo chunga in rausan po ani heklo chu ko pakhat chena mun ani ve satlia maya he farm a hianin mi paruk an chenga Paber Andreas Gruber le anupui Gazilia ite anfanu pasal sunto Victoria ite le Victoria fate pani Gazilai ve thole Joseph atenen tin anom pui thar Maria itenen fama hen an cheng hawani tu ka chu Paber jing tho chuan ati dan thin panga in aran vulte chu kan kuala chuta chuanin niak pakhat tanglamati deuh mai hi mutani soito angin vur tlak lai ni a vur te chuanin leile thlam te chu a khu war veu vo maya mi hring ke niak po chu alang chiang em mai ni pa ber niak mu hi ngo tanga lo chuakin thlam lam pana lo kalania mak deuh mai chu tu ma in thlam an ron tlo thu a hriat lo chu thuran ni se ngolam pana kal chuak le ke niak hi a muta hau lo mai ni
zia chuanin tuemo hianin an farmer an luta ma se a chu san to lo ti na te po chu ani the ani ti chuanin an ri sa chuanin farm vel chu azong kwal ta ngala tu ma mulo ani atira chuanin ngai thalo nem em po chu an chung kwa chuan an nei chuang lem lawa toimoi nan hriat loin thamaron tlonga an mulo bokina chu san le aniang ti ten ringa baka a chok le lam ke hnia kha vut line alo chil to po ni mai theya ani lo vek po in niak chu a musual ve te po ani te po an ring le no wa ma se niri lo te nuwa chuan thilpa ngai lo a thleng chho ta zeu zeu mai le an chung ko in an lak ni mi alo chanchin bu te chu an farm bul lo ka le chun an char le nol thina achang le an cha bi bor te chu a bo le ringot thin boka achang chuan pa ber chuanin an in chung etik antimaya chuta chuanin ke pen thom a hre tu te soi bokani chung te ni chota ka wang chuanin an ompui ma sa chuanin a hrang ni anga in a hna ban chanin hemi te chung ko hi akal san ta ni ompui ma mo tak chung ko an ni wangin ompui tur thar an mel le ngala wa nei thak takin ompui tur thar po chu an mule tamai ni Mars ni som thum pakhat sangkhat zakwa som ni pani alo ni chuan chunulama chuan anom pui tur thar Maria I chuan Hinterkaifeck chuan Tlangah phur tak main an thar chu aron zoma an na zom zana chi hian tual thana rap thak tak chu a thleng zui ta ni anom pui nu thar ne na chiarin chung ko member zong zong hi tha mang vek an ni tual tha ni ni anga ya hian tu ma in an va mu chuak ngal mai bik lova gezila in sikula kal lova biak inala andria te chung ko mel mu tur om bok lowani khua tanga heti han en mai chuanin thildang lam em thleng poina hriat lowa a chan chu an thlama tang khanin me khu kha ala chuak vut vut reng ani maro chu an mel mu tu ra om tak lo wang khan le nili lai mai kha aliam tak awang khanin April nili sangkhat zakwa som ni pania chuan committee ngai thalo chuan Hinterkaifeck chu anjuk pantani chuta anthil mu chu zet chuan abar khai chiang hle ni committee kha ti chuanin police te an ko ngal vata police te chuanin nu chui na an thok ta ngal ani til then dan in do chu achi achi na riat thei to mai lova ma se nu chui na tanga alan danin he tual tha na hi check in atang in tanani mela helai hmuna hianin tual thatu chu omin enge mo thom dang lam dek siamin in chunga mi te chu a thlem chuak ani mela pa bera tanga tanin pakhat te in alo thatani atual thana man ruatan hianin lungral kan tiang chi deu hi a manga check in a hian mi pali pa ber nu ber an fanu Victoria fan ruang an mua ti chuan check in atangin in chunga lu chilin tol thatu hianin in chunga hian an tu pa kum ni mi lek le an ompui nu kha athat bokani thil mak te mai chu police ten an report danin farma cheng zong zong te tha mang vek an ni nu hianin khwami te chuanin in atanga mei khu chuak an la mu chun jom zela tin an ran vul te chu toimo hianin cho alo la pek chun jom zelani chu mai ba kha chuanin I farma cheng te zong zong an thi vek nuwa khanin anin chunga e tur te chu toimo hianin alo la e thin ani ti chuan mu chuak ani chu ti ani chuan tual thana rap thlak tak thlen nuwa khan farma toimo kha ala chen chun jom zel ti na ani mai angem he zo na hi chan thei ani to lova a chan chu tu ma an man chua lo wangani chiang taka kan hriat thei zong chu ompui nu ma sa jok testimony tangin he farm a hian farm lam panakal ke hniak an muwa a chuak le lam an mulo ani chanchin bu an leini mi alo an chhara cha bi bor te bowa pa berin inchung etika ke pen thom a rebokani tin police ten an chuina tangin chung ko member zong zong te chu tha vek an nia ruang pali te chu check ina an muwa ruang pani dang te ro chu in chunga an mu ve thungani to thana then nu ani nu hianin toimoin an ran vul te cho ala pek chun jom zela ei turte ala ei chun jom zela tin
meite ala chem zelani ti kha kan hriat thei te chu an ni maya ti chuan hriat thei lo dang tam tak kan nei boka chung zinga chuanin niak an hmu te thawm an hriat te chawi bor bo te le chanchin bu an chhar te le tual tha na hian in kum kaina anei rengem ti kha kan hre thei talowa adang le chuanin tual tha na then nuwa helai ran vul ho chalo pek chun zom tu le tual that tu hi mi thu mun an ni rengem ti le ni ta se engwangin nge niang ti te kha kan hre chun zom thei talawani ti chuan police te chuanin rin hlel te chu han nei ve bok ma se tu ma an man chok talawa kumza lai aliam le meu chuanin Hinterkaifeck tual tha na mutu le a hret pui tu te zong zong chu an boral zo to a farm te po chu ti top ni in te chu thredar vek an ni to bokani ma se vo in thleng hian ngo chunga tanga farm lam panakal kenya khatu kenya nge ni ta ang tunge tual tha tu chu ani lo le tual tha nuwa farm khosa zui ta le rante cholo pe tu chu tunge ni ta ang ti kha chui chua loin a om ta renga thon thua alo chang zo ta ni